Ole he Khawvela hianin tu hinge a ber emo eng mishing hinge a ber ti emo tu hinge mol ber ti min zo ta sela ka chana nei tu chu ma ni nei me ka lung oina chang hrelo midang otthi de Khawvela mi a ber ni tin ka chan ka ringani pathian tu thiang lim I lo ngai thlatiang FSC bunga changsom ni pariat rang kan chiarange chu tiang bokin pasal te point ma ni taksa tiang in ma ni nupui te chu an mangai turani ma ni nupui mangai tu chu ma ni in mangai ni tu man ma ni ti sa an hongai si lowa an chomin an duat jok thin ani Christian ko khan ho a choma a duat ang hian atiani Bible a hianin nupui pasal in neina hi voitam tak asoya a chung zinga chuanin Krista le ko khan te in neina hi nu pa in neina ang mai na soi bokani ti hian an tia me che thin rim ang bor in mu chuan abul chi a chuan a pasal enge ati sual ti hremi alo ma se in thiam lo te walo mi in muang an ti thin ani dik khopin ka ria mi pale me che te hi pathianin in anglo de maya siam kan nia kanin anglo em mai ni ne ma sela Bible chon nu pa te hi pum khat in ni min tia pum khat ti sa pum khat in ni min tia ta chon tuna kan share chu tak chi a khan pasal te point an nupui te an mangai tur ni nga tinge ma ni taksa tunge mangai lo ngai ati chumi om je chu pathian yan nu pa hi mihrang angin minziak reng lo ni nupui pasala in siam to reng chu ti sa pum khat chumi om je chu nupui te kan ti du da vio me pasal te kan ti du da vio emoni chon ma ni le ma ni intire thei mani le mani intire om kan ni tina ani chu Bible in min zir tir dan ania ma se Mizoram ayan chung ko tam takhi har sana tok an omani ole in neina hian mi thiam te chuanin a then chuan stage a hian panga an thena a then chuan stage pasari an theni ka chiar kwal hian hemi stage panga an thena hi adik view in ka ria stage ma saber chu a Roman stage antia mo in ngai zone limlai enkim parche je hun like a Roman stage antia til re rang hi kopui te kan mu fing fel em kan mu perfect em ya sual ve thea po kan ngai lova ti chuan anuam em hi attention honeymoon period ten ti bokta hi in nei na chuan anom ber lai ni tinga chuan mangai na wangin middelin kan oma kan kopui te chiana la kan la mulawa soi to ang khan la trek chiai chema la par chiai chema enki mai la par vulem em vek mai ni chu Roman stage chu mi tam takin khatiang reng tura khan an ngai thina ta chon a stage ni na han chuang kai ta chu disillusionment stage ten tia attention adjustment te period ten tia attention reality phase ten chu mi om je chu engeni thil ani na dik tak mu tran hun period tinani a stage pani nei Romans period khan zo ta kan kopui te kha ngaya kan han nei chho tran deu ta ti chuan reality thil ni na tak tak kan han muta kan kopui te kha an fel fam kim lo na te an sual na te an thin che na te an che na te an chet fel lo na te an mel che na zong te kan han muta chu ta chi chuan kha adjustment period a kan han lu chho tran ta heti lai hi a boi thak em maya Mizoram hen nu thloino pangte te an tamna chan berne ka thu rui lo ani rual hian he stage paltlang zo lo hi an tam em awang ni in ka hria mi thiam te point heti lai stage a hian in theni an tam berin an soini a pathum na le chon power struggle stage an tia a then chon disappointment stage ten tia hemi period a ve thunga roi chon nu pa hi thu nei na nin chu chho tan ta an fel lo na te han muta distress stage se pon lungai na period te poti theng chu hemi hmuna hian thil ni na tak tak han han khre chuak chho tan ta chuan oman ti chho ta ti chuan thunin chu chho ta fing jok le fel jok ni kharon in chu chho ta an ti ni ti chuan a stage palina ve chon stability stage an tia attention reconciliation stage ten hemi a ve thunga roi chuanin nu pa an fello na ve kha an han in mu thiam tran ta chu da chon thiana aron in siam chho tran ta ti chuan a kopui pa a perfect lo a fel fam kim lo ni a kopui nu ka a fel fam kim lo ni ti kha an han threta ti chuan
ma se kha an kopui te fello na han hriat rual khan kha midang te po an lo ni ve vek di kha an han hriat thiam chhota hemi period ai chon chumi dot chi chon commitment stage an ti ta attention acceptance in pom ton na period an ti ta ni hemi hi attention transformation stage ten tia hemi period hi nu pa a in siam to za zela panga chawin an thleng zo ni ti ani chu mi thiam then khate zir chu adan ani ya ka soi to ang khan he nu pa kanin nu pa kan ni na konga in khai dia chho nu in khai dia chawa hian stage sang sang paltlang zo lo hi kan tam em mai ni achan chu soi tak ang khan kan fel fam kim lo na te kan han mu chho ta khan abikin mei chia ten an lama ten han lata mi pala chu in ti pa ngoi lama te kan lo ram tang ta ma se bible chu engting eti kha nangma in mangai nu puite mangai tu chu mani mangai ni achan chu ti sapum khat an ni to sia ati kha chu mi lo ni ta kha chuanin hetila ya hianin poimo ta bera chu nu pa chung chang mangin karon soi fia chawa ma ni nei mek kan kuta om mek te hi mitam takhen hlut na chang an khelo thina an kuta a om lo vele a hlut na an mu fia thiam chau thina ni an tialom nu pa upat to mai kum somria chuang ve ve hi lim deuh mai hian an la in neya ti chuanin thalai ho khan an kom ta an kom na chuan engtin nge he ti hian lim tak mai hian kum som nga chuang zet mai nu pa in siam the kum som ruk don in nei to engtin nge lim tak mai in nu pa in om theile an nui dun ha khak mai ti chuan an pa chuan he ti hian a changa kan in nei lim khan ti hian thu kan tiama kan nu pa in kara le kan chung ko a reng reng hian thutluk na lian tham a om reng reng chuan major decision na om chuan pa in thutluk na ka siamanga ma se thutluk na te tham minor decision a om ve thungero chuan nu in thutluk na ka siam ve thungang ti in thu kan tiama ti chuan hei kum som ruk don kan lo in nei ta kan in nei chung jong khan voi khat ma thutluk na lian tham siam ngai lo om mi lo chu wang chuan in nu kan nu pai kan in nei re the ta ni en tia an nui de ha kha kan te ni ole nu pa Mizoram hian thil ve om em mai chu nu pa in nei to ma se in thren le kan tam em mai hi ni vai kha chu ka thian pa pakhat fel deuh mai hi ka zo ta thian pa anang ni nu pa hi inin hau ngai lawang inin hau ve ngai po ka reng lo in zai dam dun se in fel dun se ke ni nu pa chu kan thin se kan in hau pe se kan in ti thin rim lo le kan in hau thin rim fa te chung chang ate sum le pai chung chang te kan in hau ve de reng mai ni khakatia ani do thiam pa nang ni inin hau ngai mi kan nu pan kan lo ring lo sin kan nu pa pola an ni nu pai en ton tiang an lim dun mel sia kan lo ti jok cheu sin ate kan i dun na so mi ti ni Khawvela hei oton kan ne mi chung ko te fel fai big rewa kan ngaya hei tren kha chu tun lai rui thei thil wang ten nu pa te kan in trena bible hian in tren theina hi kong aron soi tam lawa pani chaw ron soya pakhat na chu in ui re san na awang le pakhat na chu thi na wang chau hian nu pa hi in tren hi a phal ani abak zong ai chun in tren phala ma he Khawvela chun hei incompatible in nei thelo in milo te awang hin mi tam tak kan lo in tren ta heng te hi thil thabera ni am ti chu soi thei kan ei hau lawa amai ro chu nu pa kan in siam to chuan in tren lo tum top hi lo thabera ni in tren a tur zon chuan mo tam lutuk cho me siam dan mai po in thena thamania fat en kol dan mai po in thena thamania hei kai hi pati phel phol ikane in kan lu chi hi ka phe kho ki kong khar bula phel mai te ka chinga kan nu hen ning khop maya ma se ka sim thei chuang si lawa ani la in min ho hi sim box si lawa ma se ril ru ka siam ta ka chu engang pon min hau ma se ka thin rim lawang ka tia ti chuan kein ka sim chuang lawa anin min hawa sim chuang lo boka ti chuan lim deuh khan lo in nei thei tho kha lo ni tuna kan har sana hi nu pa mi tam takin har sana kan nei hi kiang ta sela midang kha kopu ya vanei ta har sana dang aron thleng tho tho ni chu wang chon tu chung kwa mai an fel fam kim lo an perfect lawa anin ngai dam ton wanga chung kwa in siam nu pa la in siam the an ni ti hi
Mizoram an nu pa in siam tam takhen kan khiat lo awang hian kan lo in thren ta thin ani chapo le chapo kan in to chuan tu ma hi nu pa in siam reng thei lo thian in kom reng thei lo wa chuan tlom zok te kan omangaya do tu zok te po kan omangai ve bokani pathian in kha he bible a po min zirtir dan khan ya ke ma ni kan in mangai ang bokin midang te mangai turi min tia tin kan kopui te kan wa mangai yan mani in mangai ang kan i ti sapum khat kan i to sia alo te ni chu wang chuan ho u in do ton teng u chapo ve in mulo hian pakhat jok min do jok tura be sei tlat chuanin nu pa ain ngei theilo chung ko ain rem theilo ma se tlom jok kan oma ado tu jok kan om hian chung ko hi alo nun ho thei mai hi lo ni ani na taka chuan kan ko pui te hian fault diklo kan zon chuan mu tur om vek tu tiang bok chuan kan ko pui te khan min ron clear ve ta sela ke ma ni nu na pon mu ve thawang ke pon ka ngai da mangaya ani pon min ngai da mangai ni ti ril ru hi kan putangai ni ma sela voina hian he sermon toy ka bot sei lai ka ril ru lian ber chu Khawvela mi a ber chu ma ni ku ta ommek hlutna chang khelo hin ni ti hi ni chuwang chuan chung kwa kan in din to a nupui fanau kan nei to a pasal fanau kan nei to chuan kan ku ta om te ho i hlut teng u ani lo chuan nak tu ke lo thleng lo pal thea kan in china za khwa thleng thei lo kan in china za khoi lo thleng lo poni ta sela he Khawvela hian pathian en hlem taka mang turi min duwa chu tu chuan ral khata nim te mu hring reng lo turin min du ni ral khata mun nim mu hring reng chumi te chung ko chu felbik la tangai chumi te fa chu felbik la tangai chumi pasal chu fing felbik la tangai chumi nu pui chu fing felbik la tangai reng ang chi hian chung ko hlim an nei ngai lowa chung ko nuwa ma an che ngai lo ni chu tiang ai chuan an fa te ka an tlin lo ang po lim tak me lalpan ka fa ta na min pe ka ni ti poma mangai na ne na en kola he hi kanu pui tura ka pasal tura pathian min pe ka ni ti hrenga atlin lo ang ngai dama mo ko a chapau pui ti chu mi zo tong chuna dik che lo de mar chu mo chuang iti jok tiang chuang taka ma ni ko pui te en thin mi le chuang tak me ma ni fa te en thin te hi chung ko hlim din tu chung ko chu an lo ni thin ani chu wang jon ikuta om mek kha hlut thiam la chom lian la tui pe la en kol la mi te o tham mala ron ni mayang chu tiang ni lova tui ipek ngai lova chotra ipek ngai lova uluk taka ien kol lo chuan alo ro ri renga nang pon i musitanga i thian te pon an musitanga ti chuan midang en an musirang atopa chuan chu ibula nim hring tak chu hring lovin alo rowanga atopa chuan in la in boral san dei donani chuwang chuan khang ang boruak chia in thena athen ma khan kan kuta om thil reng hi engpo ni sela a felamo felloemo a thra emo thaloemo a thafam kim loemo hlutang u nupui fanau a chungchanga cha upon lo pasal fanau chungchanga cha upon ni lo office kan tho puite kan thian te tuna kan nei me kan kuta om thil reng te hi ho i hlut thiam angu ma ni thil hlut thiam na chu anin chir ngai lo chuwang chuan chung ko lim kau ran lim nei don chuan ma ni kuta om me ki hlut thiamila thei top choin en kolila chom seilianila kanin chir ngai lo ni lalpan malmin som vek rose amen